Kan chinila kan lo lum le ve ka cheu tun chuma chuan movie hmu num tak Labor Day ti kha kanun recap le dona ama sa in like comment le subscribe te khamin han ti sakle zel turin kan so ma cheu he meichia hian a fapai mek ta na mahun ngai to in blind data atun mi fil tak pakhat thingtlanga mi chu manrua a mangin huna man puya hetia anche swala changa thlanga le ka hian no te ani ta der mai chutia fa ani nuwa chuan dan mangin amut pui pa chu afa pa chuan mo pu tatlatin a enkol turin dan mang hian arun ti tangut maya hetia mo phurna chunga tlak ta ka chuan he pa hian nei ta to pani he pa hi friend kani in anupui ne nani nei hnu hian har sana an tok tatlat mai anupui mendi hi meichena sa takalo ni a ani nei hnuwa hian in chung khur le nu ani na anga mo phurna chu a hlen chuak lo chiang hle ani chumi hnek chuan nal tak takina in cheya jingma taka chuakin zan tlai tak taka lo ho thina achang phei chuan run ho lo hial thin ani he hian friend karil ru chu ati boy hle maya mendi I chuan inge tumti po chu a she thiam lo ani friend ka chuan anu pui chu a kholo ani a ring ta deuh tlat maya zan kha chu a hwai sen na zong zong song khomin mendi I chhuana a chuan a fa nin chuan an zui ruta a heta hian arin ang nge in mendi hian bara mi padang te nen hun an lo hmangani hetia chiang taka arin umlo na hailan ani chungpo hian mendi I chuala zam lo hle maya za na po ani mi alawani za hnekin friend ka chu chwa chala mola ti zia te chu soi piap piap mai friend ka chuan no te pa ani le ni lo mendi chu han zo chuan mendi hian friend ka chu mola ti zia chu soina nui so vela he hian friend ka ri lu chu atina in athin po arim hle ani athin rim na chu in sum zo lowin mendi I chu anam tawak maya mendi I tlu chuan alu hi step bana atau ta hlau mai avan duai nge atura aseng ti chungai to a fe thamani ome chhuata chuan ka po chhun lowin a boral ta ngalani friend ka har fim ma in mendi I chala chuan in chunga changin tui hi alo fara heta hian friend ka chu har chhuakin no te ba ta pa bwal tura ada chu a she chhuaka man mo taka in chung chu pan ngalin no te chungai saka hantuma ma se no te chu alo boral man to ani friend ka chu anu pui mendi ile afa tha awangin manani a kumsum ni panga chungin tan ina chuan tangin a chung thu relani ta ani ma se hemia changa kumma hnuwa hian friend ka chu aron lang le a ma se tan ina ni to lowin dur pakhata alo umla hi alo langa aril phir an zai zo adam do ina changa tlan chhuakin he dura no pang pakhata hmu chu vowin in phen na na mangta a anu hne na shwain su no pang chu anu hne na chuan an ina shwai turin a shil ngala he no pang nu ming hi edeli ani edeli hne na chuan chu tiang ati lo chuan afa pata na hlo tur thu te chu asoi boka afa pahim nan chuan edeli chuan friend ka thu chu azom lo thei lo chutia ati awang chuan friend ka chu mi swal zun me kani chu aring ngal bokani heti live vel hian mi swal jela changa tlan chhuak report chu TV lama alo thin la hi ani che aboka ma se afa pahim nan chuan friend ka thu chu a o yangai si a ingma soi lo chuan kar mangin an in chu an pan ta hlumani hetia in lam an pan la hian police car te po chu an tlan pela ma che edeli chuan che than lak chu angam thlot lawa achan chu afa pa Henry chu ani chunani awangin engi mo chunga thlengta se atan tu ma an lo ti chu a she chiang em ani edeli chuan friend ka thil tum chu engma a she lo na in afa pa a him the nan chuan eng po chu ti a hwama ama nun ngei po hlan ngai se a ui lawani an in chu an thlengta a in an thlen chuan friend ka chuan har sat na siam lam hi atin zon lo ti alan dana chuan a lang chianga umpa ngai hian chun zom maya mi swal mi soi sak vak vak emo mi vak vak chi chu ani lo ti chu a hriat ngal the ani hemi ti chiang tur hian edeli hne na chuan mi swal tharum tho mangmi ani lo thu le mi te ti na chu atum ani lo thu a shila zan lama chwali maya tum thu le hemi chunga lo lok na tura mamo thu chu edeli chu a shila anta na hla lo zia te po chu a shil bokani ma se anta na har sat na thlen lo nan edeli chu a phwara ngai thu a soya chutiang ati chuan man chwa ani po in anni chu poi soi lo ti a chiang hal don ni in a soi ani hetia shil hian edeli te nu fa po chuan zom mai lo chu thlan tur an nei bik lo boka
Atu soi ang chuan in tita a. Ti chuan Edeli chu adu wang reng po ni lawin. A chulna awangin friend ka chuan a phuar ta a. Ma se a phuar lai po hian a thei to pin a fim khura. Edeli ta na nuam lo le na thlen thei tur ang si chuan engma ati lawani. He thila ti zo a hian friend ka chuan. An ma ni hne na lom thu soi na ni om tak hian. Saukala ma chuan lutin chu chhun tur a siam ta mul maya. A siam zo a chuan a thil siam chu ron la in. Edeli chu a shai ta bokani. He thila ti na chan chu kan soi tak ang khan. Lom thu a soi na le an puina ama mo wang ani bera. He thila ti lai po hian Edeli chuan. Ama chu miswal police ten. An zun huai ani chu aring thei lawani. Azai da mati hle a. Ama mai ba ka fapa Henry po chuan. Friend kami zia chu makati hle maya. TV vela miswal tu rod le. Rau thap anga an soi te chu a oi lau ngal rum ani. Zan alo ni chuan friend ka chuan Edeli phuar na chu a phela. Zan chu man jang kaya chua chu atuma. Ma se po na chuan police siren chu ari chua maya. Aral muang lau khop mai. Police te chuan friend ka man tur chuan thei to pan lau chua hi ani a. Ama a in duty te po an lau in siam nima. Hei wang hian friend ka po chuan rem chang danga zon le angai pha a. Chu zan chu Edeli te ina chuan a riak le tari ani. Atu ka lau ni chuan Edeli te nu fa tho ma in friend ka chu lau thawa. Tuk chuan tur hi lau ba sai mol maya. He a thil siam hi tui an ti mai ba ka. He ta chang hian an ril ru chu friend ka hian a min zuala. Henry big pay hi chuan friend ka chu. Lau enina entawak lawa. Lawa hne kina za ta phian zo kani. Miswal tak ani lawani chu Henry hian. No pangti taka aring deuh ngal hialani. Tuk chuan an eilai chuan Henry chuan. Friend ka tlan chua dan chu azo ta mia maya. Friend ka chuan lau changin damdo ina. Operation an nei nuwa tlan chua ka ni thu te chu asoya. Friend ka thu soi dan chuan Henry rilu chu a hne hle maya. Pa ina fa pahne na thu chatin renga shil ang mai hian. Friend ka hian Henry hi thu a shila. Chutia anin kum zel ta ka chuan. Henry chuan an chung ko chung chang te chu asoya. Friend ka chuan engting nge anu ang chuan. Pasal nei lawa a ti te chu zo din. Henry chuan a pa ina nu a phatsan thu te chu a shila. A pa li a cigarette chi chu lau in ngai zong hi alo ni. Hei wanga in chen ani thu te chu a shila. Heti lai hian Edeli chu shui nen hian a run kala. Friend ka chuan a phuar le don ani ringin a run shila. Ma se friend ka chuan a ngai to lau thu chu a shila. A chan te soi fe in. Vui khat a phuar to awangin an ni churin hlel ani lau tur thu shilin. Vui khat kha atok mai thu a soi bokani. A dan zai dam le rin tlag ru tak hian Edeli chu a hne hle a. Ama ang khan hlau ta lem lawani. A fapa Henry chuan a thil ei lai chu ei ve turin a shila. Edeli chuan a han ei chu tui hi ati khop maya. A han chial vel te chuan engting nge friend ka. Miswal le rau thap tak chuan hetianga chu me tui a siam phei ti chu angai to na sa hle mai. Friend ka chuan an hne na an ti ra wangin. Arul na ni om tak hian Edeli te in chung cigarette chu a khoi sak na sa hle a. Heng zi nga hian tui dun na. Ni mina hno na ti fai te. An step siam chat sak te le. Kar siam chat sak te chu ati bokani. Heng ati lai hian friend ka chu. Henry hian alo pui ve zela. Henry tan chuan pa in zai dam le fel taka. Dana zirtir ang mai hian friend ka chu a umani. Friend ka chuan anu le ama in enkol dan chu. Henry hi a shil mol pa a. Heng a thil ti hi a chan ti a soi tel boka. Friend ka chuan jela changa tlan chua na chan po hi in a ho a. Anu le pa te vuina a tel vi adu wang ni in a soya. Ani hi car accident a wanga bawral ni thu te po a soi boka. Heng thu a soi te hian Henry chu a hne hle maya. Friend ka chuan a ma ni ngai lau sha thiam na. Puitling hne na changa chu ani ni in a in sha a. Apa hne na changa adun ngai lau thil tam tak adunga a shat bel boka ni. Chutiang chuan ni tin mai chu an thok du na. An chut lai in friend ka chuan baseball khel dan Henry chu a zirtira. Hetia shil lai ti hian friend ka chuan. Fapa thu chat tak a shil ang mai in Henry chu a shilani. Hetiang a fel taka friend kan Henry a zirtir chu. Henry tan hian a hluhle a. Panei lau anga a seile na wangin a hluhle ani. Hetia baseball an khel lai vel hi Edeli chuan. Arukin a lau en renga. Friend ka che vel te chuan hne hle in. Arilua chuan he pa miswal anga thang hi. Chutiang em a swal ani chu aring talawa. Hetiang an hau zel awang hian Edeli te nu fa chuan.
Frank ka chu miswal tlan bo ang poin an ngai thei to lawa Edili phei chuan Frank ka kekor che te chu a thui sakhial ani hetia thui sakhian an inkara soimi alowin inzom na alo piang tatlat mai he thila ti lai hian Frank ka chuan Edili kia ser chu a hmu a ingwanga nei nge ani ti tia hanzo ta ma se anin chan ma che engkong ka chu mi tu emo ina ron ki ka hemi thoma shiat ve le hian Frank ka chuan Edili chu man bit ngal vatin ti chuan Henry hne na chuan local chu chhona kalbautir ngal turin a shila Henry an kongka chu han hun chuan an chen oma lo thar pa hi alo ni a Henry ate chu thei ron kena hetia ron da pa hian an chen pa chuan tun na ya miswal twal tha mang jela changin atlan chwa thu le tun din huna chuan film kuran ngai thu te chu aron shila heta hian Henry chuan Frank ka chu man tir theina rem chang takania ma se man tir chu thlang lovin an chen pa local chu chuan lam siamina ho tir ta zo kani hetia an chen pa kalyam hnuah hian Frank ka hian Henry chu afaka ati tur dik takati thu te chu a shil boka hetia afak hian Henry tan chuan lom em a achan chu atan chuan Frank ka chu reilo te chung hian a pa ang tlukin a ngai man hial wang ani Edili po chuan Henry te pahni inkara thil chu alo hu thiam ve maya Frank ka chuan Edili te chen pa thil lo ken chuan eitur siam chu a han tum ta a ti chuan an pathum tan chuan fruit pie an siam ta a he thil an siam dan hi Frank ka tan chuan a hlu hle a achan chu an chung kwa anin hlan chhon ani wang ani hetia an siam lai hian chung kwa hlim taka an che ho ang hi an ang to hle maya Edili te tan chuan an hmel shat mya lo miswal anga an ngai chu an chung ko pa ang hialin alo ta chu mak an tiril ru hle ani an eitur siam pa chuan Frank ka chu Edili hnung lama chuan avakala ahnunga changin Edili chu changput te chu a siam pui boka heta an siam dun lai hian Edili chuan ahma a alatun ngai lo chu tong ni in a in sha a Frank ka kya nga chuan a ha dam hle ni in a in she the ani hei hian ati loma ma selan chwa tir chi ni in a she box si lo afa pa Henry po chuan chutia anu le Frank ka te inzom na nge tru tak chu alo mu ve renga ani po hian thil dan chu a she thiam ve chan ani anu te pahni che dan zung chu she thiam vek lo ma se Edili chuan Frank ka chu ama ang bokin angai na ti chu a thinlung takin a shemai ani Frank an chung kwa alo tlo chu Henry tan chuan a hlu a pa anga a in thei tur lo chu a hlu em a hi mai ba ka hian anu Edili ru na le mang ang em tan po mangai na ko la eng don ni in a shat pha ve bokani chutia an thil siam te an zo hnu a chuan an han ur china arim tui em mai chuan an in chung chu alwa khata herim mai ba ka hian boruak chu limna le muan na ina khata emuti the mai hi alo ni pha bokani heti lai hian Frank ka chuan a hwai sin na zung som khomin Edili kong chu avadum saka abe se ange in Edili chuan alo nar bik lawa narahne kin Frank ka lama chuan abe ta tial zo kani anin kara thil chu soifia hlei thei lo ko phian alo thu ka an pani chuan anin thalhel ve hle ani ma se hetiang ri ru hi puma se Frank ka chuan chulai hmuna omreng chu Edili te nu fa tan har satna siam sak mai don ti a she chianga ti chuan hi mizana police patrol car atlan liam chuan atan chu arim ti a she thiam hal maya akal maya ngai thu ti a han soi chuan Henry le Edili te chu an hnim hal rui maya Edili chuan hwai sen na som khomin Frank ka chu a in zaina te po ala dam chian lo thu chu chuan lamin lakal lo turin a chel ta top maya hetia asoi hian Frank ka chuan dan thiam a har ati hle maya Edili te nu fa chu angai to asi a ma se an bula chu a thlel box si a in ngai to a fe hnuwa chuan ri turin thutluk na siam ta ani ma se minua po hian Frank ka chuan a thutluk na chu ala ngai to na sa hle a Edili te nu fa chu angai to em wang ani hemi wang hian a in ngai to na sa hle a hun engemaw chen chu Edili te laka chuan a inthiar fi hlim hial bukani ma se hun ti aliam chuan Frank ka chuan mi pa ani angin mo phurna anei ti a hai lawa chung ko pa ngai taka nei thei don ni arin na te nein Edili te nu fa ta na changkai thei ang bera chu atum ta ani Henry chuan a pa ang takin Frank ka hi angai to hiala an pahnih chuan baseball te po an khel dun fo ani Frank ka ta na shi ber chu Edili ne na alanga anin hu thei lo chu ani a
pasal ang tak chuan a thei ang angin umma se edilini na alang sara anin zui theilo chuan aril ru chu atinuam lo ani hun an nei changin an pahnih chuan lamti an zir dun thina hei hian an pahnih inkar chuna sa takin a ti ngheta an pahnih tan hi thil hi a tha in a hlu hle ani hetianga hun an man tam pa ule an nun hluina hliam to na te chu a chhok pha thina Henry po chuan friend ka chu apa ang mai na puma thil leitura awa chwa po in police car te chu hmuma se friend ka an hne na han pek lam chu alang to lo top mai heta a chwa a hole hnuwa hian an chen iflin hi alo kal thut maya ani hian na lo zok chungin a fapa vo big berry chu enkol sak turin a run nge na edili chuan a han hniala ma se hnial tak tak ma in iflin chuan a fapa chu an ko ta chuan a hnu chha ta hmia mai ani hi wang hian edili tan chuan berry alo enkol ri chu ati turani ta a Frank ka hau chuan berry ali Henry tin in baseball hi an khela heta hian edili po in alo zoom ve in an pali chuan hlim takin hunan mang hawa edili tan ngat phei chuan ahma a alo hlo to emo ati hlimna chu alo thar le the hialani berry an pui zok chuan hlimpui viau lain har sana a don tatlat mai berry nu chuan a fapa chu tlaya arun lama hetia arun lam lai tak hian TV lama Frank ka chungchang chu arun lang ta thut maya berry chuan TV a mi hmu le chuna ama in fiam pui tu kha in ang ti a she thiam ve a he thila hmu hnuwa hian anu hne na chuan Frank ka in chunga ti chu shil tum ni tak hian a che ta thot maya heti la hian edili te pahni ri ru chu lo mang ang man viawa ma se berry nu chuan a fapa thu soi chu a she thiam der lo mai ngoi tura ti hnuwa po chuan a le che vak vak awangin a thin rim chuan a fapa chu a beng ta thwai zok maya a fapa a ben thom chuan in chunga mi te chu angoi tir ta chha phialani edili ti tan chuan a hadam thlak viau maya ma se chu thil thleng chuan Frank ka him lo zia chu ati chang hle ni in a shata berry te chu an hota ani Frank ka chuan edili te bula chuan a reng thei don lo ti chu a she chianga ma se an ni panhi kal san chu a she hle mai atan chuan chung ko ang hial an ni manani hei wang hian Frank ka le edili te chuan ro man na siamin tlan bodan turan ngai to ta a ma se hetia ro man na an siam tak tak ma hian edili chuan Frank ka hne na nun hluya har sana to te chu a shila she omati chin em a thei ngil thei to si lo har sana te chu a shila heta hian thil thleng chu alo langa Henry a ani hnuwa hian edili chu a rai le a ma se van doi thlak takin no te pian ma in a chha thlau mai hemi hnuwa hian doctor te chuan naw pai le thei to lo tur thuan shila hi wang hian Henry pa chuan angai thiam lawa a hmangai tok lo wang te po ani ang Henry li anu chu chwa sanin chung ko thar din chu atum ta a anna thona a secret chin in chuan an in kop chho hi alo ni a heng thil te noi awang hian edili ru chu an hle maya depression ti ani pha hiala nu naw pa ya hmu te chuan ril ru a thil alo lang zot zot thina ma se Henry awang chawin nun chun zom te chu a thei chawani thu te chu Frank ka hi a shila tuna Frank ka ne na ro man na an ne a hian anun lui chu amang tha theina turani a be sei hle a ma se aril ru taka ero Frank ka chuan ani na ang takin a pom thei lawang ti chu a hlau hle ani ma se Frank ka chuan a pom thei mai ni lawin edili tan chuan thamwan na thu ha dam le lom omani ringot maya he mai ba ka hian Frank ka chuan in nga ngam na edili ruwa chuan tu saka aril ru chi ai to tak chu be sei na tharina chun kha sakle ati thei hialani anin kara chan fel hnuwa an pahnih chuan ro man na chu an siam ta mul mula uluk takin thil engki man ngai to aveka thil fel lo thei tur de an thlir boka hengan ro man na an siam lai hian an sha lawin Henry chuan alo she ve vek maya anu le Frank ka ten ro man na an nei lai chu alo ngai thavek hi alo ni atu kalo ni chuan Henry chu library a hian akala heta hian amamo angle khabu te ala khoma heta hian arwal pui vel ni tur Eleanor hi atong ta hlau mai anu le Frank ka te chuan an ngai sak ta vak lo ni a sha ta wangin Henry chuan ngai sak tu le ngai sak tur dang alo ngai to ve a heti lai taka Eleanor lo lang hi amak danglam zo hialani ti chuan Eleanor chu ava beta a hetia anin biak na hian an chan chin chu anin shil na saviau mai
Eleanor nu le pa te po hi an in chen ve tho hi alo ni a. Henry te chung kwa ai ma in an lo buaya. Anu chuan ngai zong dang nein. Chu pa chuan Eleanor hi angai theilawa. Ina changin an hot chua hi alo ni. Omna mu malpo hi alo nei lawa. Henry chuan a khongai hle maya. Hetiang ani awang hian a chansin te po chu shilin. Anu le Frank a inkar te po chu a shil ve a. Andin mun chu alo in ang hle in an sheboka. Eleanor chuan a ton sha ta changin. Henry chu thuron hi alo pe ve a. Atan chuan Frank a kalbau tir chu apoi mu thu alo shila. Henry chuan thil har sa tak ani arin thu te a shila. Heta hian Eleanor chuan Frank a kalbau nan ruwa manna siam lo chuan. Intika imo hnukti ina ni chuan la da bau mai arin thu te chu a shil boka. He thu hi Henry chuan dik thei via wa shia in. A hola ma po chuan a ngai tuan a sa hle ani. Ina han thlen sia chuan anu le Frank te chu. Hlim taka an lam la hi a mu a. Anu chu a ma angwai le. Lungai takha ani to lawa. A hlim em zok to ani. Edilina fapa a mu chuan. Frank anina an thil ruwa manna te chu a shil veka. Frank anin sa wakal turan ni emo ati awangin Henry chu alom lau khop maya. Intika ngi an pahni chuan a mu le ang ti te zo thiala. Ma se anu chuan thil chu a shil chiangin. An zawaya an kal tur thu le. Intika ama akal san lau tur thu te chu a shila. Henry chuan anu le Frank te chu an kal bawanga. Ani chu a chan chan thar Eleanor ang chia chuan. Anu hian a kal san ve chu a hlau hle ani. Ma se anu hi mei chedang ang ani lawa. Afapa Henry chu amangai ema. Ama hlimna tura kalsan chu ati ngai lau top tura ni ti. Athu soya chang chuan a chiang hle a. Ti chuan an ruwa manna atil ve ti a shia chuan Henry ngai te po chu a chat pha ve ta ni. Atu kalau ni chuan an zawai chuan an mambo tur ti chu dap khomin. Anin siam chan ta a. Anin siam zau thuak to ti a Henry chuan. A chanu Eleanor chu mu le loka tum thu te chu anu te a shila. Eleanor hne na chuan. Anu ina mangai thu te va shil tur le. Va mang cha tur chuan bia ka du hi alo ni a. Heta anin bia na nung ni tura Henry ana ngaya hian. Eleanor hne na chuan thil umdana soi chuak ta hlau mai. Chiang takin soi lau ma se Eleanor chuan alo she thiam ve viau maya. Frank a miswal an ti le. Henry anu te anin kop ti chu rei lau te a she thiam ta maya. Henry ril ru chu ha hle maya. A me la po hlau thong ti chu a shia the ni. Ma se Eleanor chuan hnemin. A thil shia chu tu hne na ma a soi lau tur thu te chu a shila. Anin tiam na ti hlotling turin an pahni chuan anin kes ta ani. Henry chu ina a ho a. Heta hian na pa tak tak hne na lekha thunin. He a lekha thuna hian in mang chana ti a ziak te la. Apa han mo pu na po ani du mi alo mai. Thil tam tak ziak lawin an hun man tu angai hlut zia te le. Hun lau la tura ta na be sina ani zia te po a ziak te la. Chu lekha thun chu envelope moi taka hian da in. Frank te pahni anin siam lai chuan an shiat lawin. Apa te ina chuan na kala. An mailbox a chuan a vada ta ani. Hetia da hnuwa hian Henry chu angai te po a thave ta sota. In lama pan na a police officer pakhat hian alo hmu a. Ani hi Henry anu lo ngai zong tu ani bok nen. Henry chu ati thavel phian maya. Kara chuan chuang turin a han soma. Henry chuan a du lo na a. Ma sia som lui tak la tawang chuan Henry po chuan. Ti ngai na vak she talo chuan a bula chuan a chuang ve ta ani. An ina thlen don chuan anu hian kota hian. Henry a police kara chuang chu alo hmu a. Kara changin a run chuaka. Hi wang hian a ril rua buai nga hle mai. Ma sia ngai tua ang em chuan thila thleng lo hlawa. Henry chu angai tua em awanga run phur ho ani thu te chu police hian a han soya. Tun hnaya an khwa vela miswalan lo umbok nen. A himna du wanga ti mai ni ina in soya. He hian edili chu ati hadam ta sot nge ani. Hetia anin biak lai hi Franka. In chunga chuan alo hmu ve veka. An din hun chu a khir chho don ti a she chiang ta hle mai. Hei wang hian edili hne na. Benga kala poisa te la chhuak wat turin a shil ta a. Ma se bengan han thlen chuan har san na dangan nei tatlat mai. Benglam chuan poisa tam tham tak lak chwa don chuan. Chan fil fai taka umangai thu te an soi tatlat mai. Poisa lak chwa du thu a shil hian benglam chuan. A chan an zo ta a. Hetia an zo ta ka hian edili chu a buai tatlat mai. A khur titi tamaya. A umdan chu adik lau ti bank manager chuan a run shivata. Inge bubuay na a ni ina nga ya.
Hetia Edilia boy lai tak hian Henry chuan lamarun nei ve tatlat mai do soi si lawin an thil nei ang te an pek fel to thu le ramdanga kalan tum thu te chu soi tak mia maya an oi vak lo na in Henry hian Frank a achangin mi hne hi athiam ni mai in a hria thial ani a chuan lam chuan benga thok te chu ati hlim phiana hi mai ba ka hian an rin hlel na te chu athai re ngal mak ani heti lai hian Frank chu ina light ti lo siam tha in hun lo manga hetia a chet ve lai hian Evelyn ni chu lo kala Frank a mu chu makati mel hle mai ma se Frank chuan ani chu edeli mi chora ni thu te asoi ta mia maya hetia nga ti awang hian Evelyn ni chuan a rin deuh pha ta ani Frank chu a chi ai lo the ang berina uma ma se Evelyn ni dan chuan ngai ati tha chia alawa ingwak soi lowin Evelyn ni la chu akal le ta dai mai si a Frank a po chu aril ruwa boy ve hle ani hemi hnu lo ka hian edeli le Henry te chu in hian run thlenga Frank chuan thil dan te chu a shilin an che man ho hle mai ma se chu ti lai tak chuan police siren thom hi arun ri tawa wa mai chu thom chuan edeli te ina chu ati boy vek maya an ril ru chu hlauna ina khatluma edeli hlau thong chuan Frank chu ama sahim na matlan chemai turina shila ma se Frank chuan chu tianga ti chu adu lawa chuba ka chu tianga ati chuan edeli te nu fa tan boina na sa taka thlen don ti chu a she chiang hle ani Frank chuan mo phurna langam lo mi ni chu adu lawa a chung kwa ni ta edeli te nu fa chu kal san tumya lawani Frank chuan edeli chu akwa a hemi pa hian hlau thong lo tura shilin du taka akwa hnuwa edeli ku chu zoite hian a chon le ta a hetia ti pa hian onem tak hian edeli a thla na thu chu a soi chhuaka hemi hnuwa hian Henry po chu a phwar ve le a heng hun la hian edeli chuan shi omati hle mai Frank kong ka bula chhuak tur chu a hmu phei chuan shi omati hle a chap na sa hle bok Frank chu police se hne na chuan in peta a tunge Frank chung chang chu report ti shat mai the ni to lawa tang tlan chhuak ani angin shem na chu achunga le ka ni a hemi mai ba ka hian kidnap case or bel boka ti chuan a tan hun ba ka kumsom chung lung ina tang turina chung thu re la ni ta ani Frank police ten kar an shwai chu edeli chuan enjoy chunjom vongvonga Frank chu kumsom ni chung lung ina tang tur ni ta a tan chung hian edeli chuan thei top cho in Frank chwa thei nan tha a tho a lawyer tam taka ruaya Frank thu boy chu ti re thei in be se in thei to pa chwa thin ani ma se puina azun na ti hian ingdang shil lawin warning an pe zia zoka sak thei na chi ni in an ngai lo hlomani lawyer pakhat chuan be se lo zia shil chiangin edeli chu a be don tir ta ani ma se Frank chu a thei hil ngai lawa lekha ti thoni na tlo thei changin a tlo boka mangai na ne na lekha thon te chu a khat thin ani ma se Frank chuan ma wanga edeli na chu adu lawa anun chunjom na dal tu ni chu adu lawani edeli chuan anun chu thatakin man chunjom se ati zo kani hunrei lote an man dun chu Frank te pani hian an thei hil thei lawa ma se ril ruwa cha mai bak chu ti ngai na waka tam lo khop mai hun chu akal ve zela Henry po chu alo chang lian ve zela Frank na zirte na te chu sherengin anun chu uluk takin a manga an skula baseball team a larber pola atang thei hialani heiba ka hian Frank anen kar siaman zirna te chu mangtang ka in adu tak ne nanin ton pha hialani Frank manani hnu kumsum ni aliam le chuan Henry chu no pang ni to lawin puiting pa ngai takalo ni to a ama in sum do na achana chang urna mun puya ni hialani Frank a chwa hun po chu alo in her chwak ve don ta a ahuna hnai lai chuan Henry chuan tan ina changin le khathuna dong tatlat mai chu lekha chuan min la shia MT ka shilawa ma se labor day ka man pui to che a kadam chunga hun hlim ber chu inu le nang ma ni na kan man kha ani ing ang mi ang ye I chu ang ti ka ngai to fo china ilandan ti thlenin ing ang ye ini ka she chak chin tum kha chu magazine pakhata hian ka hmu fo chin pai hi ka hmu a chumi ka chhar chuan nang ma nge ini ti ka she ta a ti in he lekha hian Frank ka chuan edeli ril ru chu ti na to lo tur thu atiama edeli chuan midang alo la tung lawani chuan engtine mo ama ne na in hule turin wa mana siam pui turin angin ta top mai Henry chuan Frank a lo hnuwa
anu omdan te chu a hri chiang hle a anu chuan kumsum hnih chung zet Frank a lo let leh hun a nghak ti a hri chiang a hei wang hian a awmna te pawh a thlak lawa a lo let leh turin a bei sei tlat ani Edeli leh Frank a te pahnih chu awmdun lo mahse an in ngai ton hle a an in karah chuan hmangaihna chuai lo chu a awm renga ala nung char char ani in hmuh chak em em a hun rei tak an hman hnuah an in ton theih nan khwa nu in za a ngai ta a Frank a rawn chhuah ni chuan Edeli chuan lo changin an han in hu chia chu an in ngaihna leh an in hmangaihna chu a zual emaw tih mai tur hi ani a an in kwah ta vong vong mai ani an pahnih chuan in duh takin an in ena an harsat na te an torna te chu in hriat sakin an pahnih chuan hlim tak le in hmangaih takin hun an hmang ta ani an in hmangaihna chu hun bi te kar hlatna te chuan a ti dang lam lawa engmah rengin a dang zo lo ani ber mai